Tawma leh a uite thawnthu ngaithla ang aw. Hmanlai hian mipa naupang fel leh hmeltha tak a hming Tawma a awm a. Tawma hian thian tha em em pakhat a nei a, chu a thian chu midang ni lovin a uite duhawm tak Koko a ni. Koko hi uite var sarh mai, a beng dum, mei kawi ngil ngel hi a ni a. Tawma school kal loh ni chuan nilengin an infiam thin a, Tawma kalna apiangah Koko chu bauh bauh tiin hlim takin a zui ve thin a ni. Pheng phehlep um lai nikhat chu khua a thiang nuam em em a, Tawma leh Koko chu an in bula phul hmunah ball petin an infiam a, chutih lai tak chuan pheng phehlep lian leh mawi em em hi an bulah a lo thlawk a, Koko chuan chu pheng phehlep mawi tak chu a hmuh ve leh mak a ti a, um a chak ta tlat mai a, Koko a bauh bauh Tawma, Koko kalsawn suh lo kir rawh Mahse, Koko chuan pheng phelep chu a um zel a, ramhnuai te nau deuhah chuan a tlan liam ta daih mai a. Tawma chuan a um ve nghal vat a, mahse a hmu hman ta lo. Koko a chhan himna Tawma chu a mang ang hle a, Koko, Koko, khaw ngeiawm tiin a au lawm lawm. Mahse, tumah chhangtu reng a hmu lo. Rei fe a zawn hnu chuan hnim pik atang hian ek ek ti ri hi hria a, Tawma chu tlan phei ta vat a, hnim pik karah chuan Koko chu a lo tang chu niin a nghawng awrh chu hnim hling neiah hian a lo tang a, a chhuak thei tawh lo a lo ni. A hmel chu a hlauh hmel em em a, a khur der der a. Tawma chuan dam tein, Hlau suh aw, Koko ka awm hi, a ti a. Hnim chu dim tein a phelh sak a, Koko chu a pawm chhuak ta a. Koko chuan lawm takin Tawma hmai chu a liak a, a mei te a ti che vat vat a, in lam a haw. Tichuan Tawma leh Koko chu hlim takin in lamah an haw dun ta a, Tawma chuan Koko hnenah, Kha, mahni chauhin hmun hla takah kal tawh miah loh tur aw, a ti a. Koko pawh chuan a hrethiam ni awm takin Tawma chu a hnarin a nawr neuh neuh a. Chumi ni atang chuan Tawma leh Koko chu an inkalsan ngai tawh lova, hlim takin an awm dun ta zel a ni. He thawnthu atanga kan zir tur te in ngaihsak tawn. Tawma leh Koko ang bawkin kan thiante leh kan chhungte kan ngaihsak tlat tur a ni. Thu awih, Koko khan Tawma thu awih se chuan hnimah tang miah lovang. Chuvangin nu leh pa thu awih hi a him ber. Ran hmangaih, Kan ran vulh te hi kan chhungkaw zinga mi an ni a, duat taka enkawl tur a ni. Thawnthu ngaihnawm tak ngaithla leh turin a dawt leh ah kan Ka inhmu leh channel dawn min lo nia, min lo subscribe sak subscribe ve la, sak ve ngei thawnthu ang che ngaihnawm aw. tak nen a dawt leh ah kan inhmu leh dawn nia aw.